ka chanela kalo lom le vek a cheu My Little Bride ti film chu kan ron kai toy le don ani mu nom in tia ngai thlak nuamin lo ti ve ni chuan in lo like ve nge don nia atira ron lang ma saber chu achang tupa sangmin a thlona chuan lai ani nui deuh sakpa chuan mei chenau pang pakhat thalak chu a ena abula nula chelo tak mei chu alo thu ve a anuwa nula chu zuin ma se van doi thlak takin abial pa chuan airport a alo hmuaka alung nur hle ti chuan vakwalin nula te chu moi lo khopin amel kwala chuti lai tak chuan mei chenau pang pakhat bon feng ching tak mei ha in pangpar alo en lai chu ava hmua chu chan sa la in a phone chu a ke bulawa da charpa bi chho zeu chu atuma chunu chu boyani alo ni a sangmina thil tum a hriat awang chuan a phone chu a pet son sakta a sangminan vasoi sel atum chuan an lo hra chuak duna an pani chuan an in hra chiang hle bok boyani chuan sangmina chu ama ang thowa nulalom alani reng thu chu soi chuakin ti chuan an pani chuan basa chuangin boyani te in lam chu an pan dun ta a bas an chuan lai chuan boyani chuan sangmina chu a hur her thu chu a soi chuak le a boyani te in an va thlen chuan sangmina chu thatakin an lo welcome a sangmina an hmu chuan an hlim hle bok boyani pu adam that le that lo thu te a sota a hnuwa sangmina le boyani te chuan apu chu aruma an va hmua boyani chuan thatakin abia anin biak lai chuan apu chuan sangmina pu nen an tu te in nei tir turin thu an lo tiam to ti chu a hrila a chan po anin thian thatna chu von nun zela generation thar zela po in som tlat chu an du wangani an pania chu thu an han hriat chuan fiam thu ang chowa an lak saka atuka chuan sangmina chu college a vakalin a thian te chu ava hmua a thian te chuan alo le thut na chan chu an sota ani chuan chung ko thil le anu pui nei chungchang thu wang niin a chang chuti lai reng chuan boyani pu chuan sangmina chung te chu lo va kholin in nei chungchang chu ava soi puya sikula boyani chuan aruka alo star ve ten baseball an khel lai chu alo ena ma se apu du thu saman hriat chho chuan alung nur hle anuwa sangmina chu skula ron kalin boyani aron shruaya boyani thian heuni tenen thilte an ei hoa boyani chuan phone call dongin man mo takin damdo in an pan takala damdo ina chuan boyani pu chu damloin alo mua boyanin sangmina anei du nan tiin thi der chu atum ani room an valu chuan khol chuan lungphu a mutalowa an pani chuan an chi ai na sa hle an chungte kal khom po chuan boyani pu du dan ang chuan in nei tir an tum ta a apu chu ron har chuakin an thutiam kha atana poimo thu aron soinon le a anin rin lo lai tak chuan aron thider le ta a ti chuan an panin hre tak chung si in nei chu an rem ti dun ta a azana chuan boyani chu aruma alo trapa a una pa ero chuan lo chain anin nei tur chu fiam thu tho nan alo man sak thung anu chuan a hnena a eng zonga thil thlir turin le a mahun chu a chiat lo tur thu in a hnema chuti lai chuan sangmina ero chu zu inin a thian te chuan an lo chai fiam vela an pani chuan an namin nei dan pa ngai chuan anin nei ta a anin nei zo hnu chuan an pani in honeymoon mang turin kal an tuma ma se boyani chu thlona an chuan donin sangmina chu akal bo san ta deya sangmina chu lo chuang man to si in ma riak te in honeymoon mang tur chuan akal ta a sangmina chu boyani che dana wang chuan athin arim hle bok athin rim bel sa turin anunga in nga zong thu te chuan an lo rel deuh sek bok anuwa a motor chuan na tur po an lo chu sak bok chumi zara chuan an pahnih bok kha a omna hnuaia in fop chu hmu in tuin a zuk leita a cham chungin sangmina chuan kalna tur hmun atia te chuan akala ma se ama chawa ani awang chuan boyani laka alung oi lo hle chuti lai chuan boyani chu ina a ho thei tak lo awang chuan
kholaya aleng kwal vela skula vakalin a star em zunga chu awa hmua ti chuan hun te chu an hmang duna boyani chu single anga in soin anin ngai zong ta a hnuwa sangmina chu a honeymoon atanga ron hongin boyani pona loading chu awa hmua ina chuan lutin zindun angin anin soya an chungkwa chuan chahlui an kil ho ta a hnuwa an chungkwa chuan an fate in thar tur chu an va en dika atuka boyanin athian heiuni hnena chuan engkim chu hrilin honeymoon kallowa atlan bo thu tele chunga nena an chungchang te chu thu a hriat chuan heiuni chu alom vaklo chunga chu alo du ruk ve wang ani a hnuwa boyani chu an skula in ti boss teuh pathum te chuan chunga nena anin kar thu chu adu dana pho chop lo turin an tia chutia an lo soi saklai chuan chunga chu ron langin anin kar thu chu adik ngei ti aron soi chuaka chumi tlaya chuan sangmina le boyani te chuan rongbol dunin an ei duna thlengsil tu tur songin rock paper scissors chu an khela boyani chu atlom soka atangta a hnuwa sangmina chu a teacher tura internship ti turin an zirtir tu in atia ati na tur po chu school dang ni loin boyani te school alo ni le sel bok net a internship chungchang chu boyani chu vashril atuma ma se engma soilo chuan omse nei lovin awa an khum ta soka atuka chuan sangmina chu kimi chuan thatakin alo dong songa honeymoon ahman lai khan an lo in ti buai to nge boyanin an teacher thar tur alo mu chuan mak ati hle sangmina chuan zirtir tu te thil eina chu vazomin kimi chuan alo chai sek bok chuta tang chuan akal son tawata atuka class unlock so nu chuan heiunin sangmina chu anupuina kop ti chu a hrila alo ngai tu mek lai chuan kimi chuan ron hmuin lunch ei puya asoma boyanin alo hmu chuan arukin alo thik hle sangmina hnena ero chuan a thik lo thu a soi thung ina boyani chuan lekha chu zir atuma ma se sangmina tv entry awang chuan a zir tha thei ngang lo boyani chu vakalin remote awalak saka a off ta a sangmina chu thinrimin remote chu alak saklea chuti lai tak chuan miskimi chu ron kalin an thuruk chu aron hra chuak trepa ma se boyani chu alo zuang chuak man ta rama atuka chuan sangminan class alak lai chuan student pakhatin a first love chukchang aron sota sangmina chuan changin a first love chu sipai atrat laia vatlo tu kha niin a soi a chan na chu lo hria in boyani chuan midang dei tura ngain mundang a hoison deya sangminan a soilai chuan boyani chu a en pa bok hetaron langle chu sangmina le a thian te chuan sipai training turin somna andunga kema chuan sangmina le a thian te chuan hetiang ti thei tura chakna an la nei awang chuan an lom le boyani chuan ei tur aron ken saka sangminan han ei atum chia chuan an senior pakhatin aron ti buaya push up ti turin thu aron peta a chu lo hmuin boyani chu a thinarima an senior chu hawin a pasal chu thil ei tir turin atita a sangminan anupui che dan a han hmu chuan alom le anuwa an hokonga an nu pa chuan mi pakhatin alo ti buaya chu wang chuan police station an lu pha nge officer chuan nu pa an ni chu lo ring hlelin thil dik lo tia apu ta a ti chuan sangmina chuan an principal chu callin kiminen chuan an ron kala sangmina le boyani te chu nu pa an ni ti a hriat chuan kimi chu a heartbroken le police te chuan an chhuat tir ve thei ta rama atuka miss kimi ril runa chuan boyani chu project lian tham tak mai pe in backdrop zong chu design turin atita a sangmina chuan miss kimi hnena boyani chu chutiang lian tham pelo turin angena ma se angai thadu lo a hnuwa chuan sangminan backdrop a lemlo ziakin student pathum te chuan an hmua mak an ti hle a chan po boyani nen anin nei ti an la hre ve si lowa miss kimi chuan va en dikin
boya ni le heiu ni te chu thataka ti turin a hrila a le lama sangmin a chuan boya ni hriat lovin a thian te chu ti pui turin a lo soma sangmin a le a thian te chu kal khomin lem ziak chu boya ni hriat lo chuan an buai pui chara chuti lai chuan boya ni chu a project wangin a ril ru a ha hle a sangminan pui atum lo chu alana hle dor pakhata chuan boya ni nau chuan a thian te hnena meichia a chai lai chu lo la turin atia ta chuan boya ni le junga te chu hmuin boya ni nau hriat lo hlan chuan an lo la ta soka tlaya chuan an chung kwa in choi ho na an neya boya ni chu a bial pa nen an len duna wang chuan a lo thei ngila sangmin a chuan va kholin ron zom ve ngal vat turin atia choi khama chuan boya ni nau chuan a bial nu chu tv kal tlangin a hmu tir tur thu a soya video chu a playa video an en trup lai chuan boya ni le junga te bazar lai chu a ron lang ta thuta chu lo hmu in boya ni chuan a thil ken thlawin a tlan chuak ta a pipuwa chuan thu in a trapa sangmin a po chu a bula chuan a ron thu ve ngal titia ta chuan boya ni chuan ngai dam dilin a kal san ta a hnuwa boya ni chuan sangmin a thian pakhat chu ama a hmu mei lo awang chuan a khola a thian pa chuan sangmin a chuan banga lem a zia thin thu le a hna tul dang po ngai poimo loin a thok thin ti a lo hrila chu thu a hriat chuan boya ni chuan thomnu dana chu awa ena sangmin a kora rong kai nuai chu awa hmuwa a in pek na te hmulowa a lo ngai sak lo kha a in thiam lo hle boya ni chuan man mo takin school lam chu awa panta a ta chuan banga milem moi tak mai an naupang laia an om dan ang chia in ziak chu awa hmua an naupan lai chu hra chuakin a tet lai tang tua mangai na ama om a hriat chua mei lo chu in thiam loin amit tui atla hialani atu ka boya ni a han tho chuan sangmin a chu a ruma avasonga ma se bom ruak then khat chau chu awa hmua a thil hlui te chu hain lekha thon awa hmua chu lekha thon chu sipai a tran laia atana azia sak alo ni reng mai kalwa school festival hun chu alo thleng ta a student te po an phurin an hlim hle boya ni chuan sangmin a chu azonga ma se a hmu so lo junga chu va hmu in awa then sui ta a ti chuan heiu ni bula va thu in sangmin a omna tur a zota heiu ni chuan a omna tur om ang chu lo ko hmu in chuti lai chuan meiche pathum te kha an ron lam phar vela chumi hnuwa sangmin a chuan farewell speech le a in transip chungchang chu ron soi atuma ma se meiche swal pakhat khan ron ti buain aru ka anupui nei chungchang chu mi pui ma a ron soi chuak ta a sangmin a chuan boya ni chu naupang te a pasala nei wang chuan ngai che kher lo turin angena a soi fia zela boya ni chuan du thlan tur a nei lo thu te a pu thi trap to du thu sam ti hlotlin sak angai wangte chuti lai chuan boya ni chu stay ta vading chuakin naupang ani to lo thu asoya aril ruput mangte pu hrilin mi pui ma chuan adu thu apuang chuak ta ani sangminan chu thu a hriat chuan a chala fopin mi pui te chuan hlim takin kut an lo ben sak bok